hei ni tam takin an luangam lowa an rau san zel maya hei tunen tuna lua tharte hian an hringai lowa min an sei thin hi anga tinge an tia rio man te rio maya rau san le mai hian ril rum ruma an tum rum ruma ngoi to ke ma hian kawa fia vetiang ka te hei makve ang renge mai thinin ta takin tiang he kan ti hing mol ta hle mai ngatinge niang athen chu hei trong em hetia tharum ri ang ani lo zon kan khelem lowa ama sa amma ni han mu zoi yang mu zoi te kan nei thina thil rum ri te thil rap thak tak tak han te te pokan mu amar chu ke hi tiang ka hlau mi lowa ka hlau lo wa min thil zel boka kan fi ave zel boka amak thin khop mai hei tuna lua lai po hian asoi hei amar chu kan soi te po se pha ni pon enge hei khanan soi bor bora lau lo che lo kal ka dia han fi che ka duwa an khia chien che ka duwa a thei pi chonan mu chien che po ka duwa fi tur che lo kal ka di ven eng po kha ka huwa mani ti kha ka sei duwa ai du dan dan in lan la amar chu hei ka lo kal chan hi hei in la tha ta ka dia tu ma luangam lovin siama thangam lovin siama a thalo hleng ga sia in thil nge mai ni re ho hati hei in khung ni lo zap chi hei ma ko ve in khung ni lo zap ve ro thi tu man mấy hẳn bắc khu là mấy hẳn tuổi po năm xí lầu mà có lúc tù có xây toàn xuân ý đồ ăn lên lăn la nghe hay lại mu lại hiện bị tắm ta khi ông thằng âm lầu in lầu xiêm tổ ai thằng lầu gần khía dân này lại hiện idu angin ilu in lananga pon ilu helai hun reng chan ilu reng chan hi ikal san I rau san lo chan hi riat ve ka duwa riat chen ve ka duwa idu ang te po chu kan enge thila the ni chuan ni pon kan ti khe lo nga amaro chu om zen nei lo helai hun ni reng ro da mi lau le thabar zong ai siam thi ni thả cái tị lâu vân hắn hei em mi rau san to te pon mi sil thina ka ben khia dan sei tama lang than ti ran du lo wa a za thla kan ti ve ni nang ni ang ringot hei tha ti ang te ram hui ti ang te I lo ni pon nang ni ang ringot ta wanga enge lau ang ringa lan kha khot lang khia dan du lo wa hei an thupa mi tam tak ran thela min lo sila arokin min lo sila ro pan te soi tong chuan anin lan lai du chuan ole hei kan ngai chang non che zan dang ai che thang chuan lo che ro le lan ro le ole hei kan ngai chang che le va mak ve eng thil nge va mak ve khá tiếng in tí thấy chi cái này lâu nữa các sợi tóc ha các tháo miệng lâu chân nè in thích này cái đường chưa nên lần dễ rồi lên in thích này nè in thích này nè hey cái lâu chua cái này in thích này nè in chung là mày ông mì hết căn tiếng veng
hi duang sa ni lan zel ro le tu ver ke luin hong ava mak zok ve tianga patling hanin ti thai chu ka hlau lo tak nia ka hlau mi lo tak ni ka tiang mai kha chu ava mak tak ve o kom thang la ma te hi ni la eng thil nge moi ni le tianga patli ingi ava mak ve kan hlau lo ni takin ava mak ve pindan la ma hian om in ni mo om in ni mo ava mak ve me mina va han che na sa ve mi tam takin nan lo hlau po I om re nge ma se helai tuk ver pe lun hong mo ke chu ka hlau lo tak che nia kha bathroom chung ma mak ve ta hin chu ko mi helai lun hong le lun hong le vra thak ve va me na vra thak me ve lam te lo thim le to va pui ve ma se mo ka soi to kha tha ti ve le ka lau ve lo nia ka lo wang ne mi hen thil zel bok nia ka fi chat zel mo nge lau tu ra te min ngai niang mo mi han ti thai chu nia mina va bon ve takin va bon ve mina ava turu do ve ka sei to chu tiang ve li ka hlau lo nia tu mi dang ang kan ni lo nia tu ko om chil reng do nia không chil reng ngam nia tiang hlau ang chi kha ni ve lo mo tu na po ka lo ka lo kal chil nia an so ka lo kal chil nia va mak em ve tiang hen moi lo che thin lo bo zo te lo ka la he mi thom chu ni lo top me kong kha den hong vel ka chu le cái tiền thế hẳn ô ni là hello lai thì lâu mệt về nghe ni thì xuyên mày cái hẳn mệt em lên nè lai nó dọ tê lâu mà dọ tê hi chu anh em lòng chu mò cái tiền cũng khá hẳn hong bur tê ba chung cũng khá em cái tiền hẳn hong hẳn khá tụt chuan dọ tê thom mấy chu ni lâu tí chu xuyên từng mấy và sẽ dọ tê cái tiếng giàn nan hẳn thom nền an hẳn lằng tê lý chu tlem chuan mi tam ta chuan an ti ve thin an ti vai om ve an tia ma se ke chuan ka soi to kha eng mai ka hlau lo tiang thil hi ka lo ti thang to ka lo fi zel boka ka chuan han sona top nan hei om reng thei kan ni lo ka man lova helai mun hi om to lo la han chu san ve to la chu kan ti hle mai nge I mo zong te soi ro kan ti le sei du bok si lo wa thom mi lo nei vak ro ta khan nge helai om reng than te ha tiang han soi la thatun ne soi du bok si lo wa ha tiang zong chon ma se hei tu pon an luang hei in tha tak ania an lo om zel do na ha tiang han lo om to lo la tha kho pang
คติยมเรื่องคันอมเสียในช่วงหรือปะเอ็งมาลองนำช่วงหรือปะนังปนจะเป็นมีแต่ตานหาสัตว์นะเสือไม่เสียบสักไม่เมเนี่ยจะเป็นเหตุตัวน่ะเฮียนที่ปอหอนกันดูต่อกันหันดูต่อโดนงะตัวนี้จังสงกัลโบต่อนะกัลโบโลอันนี้งัดจนบ่กันโลเจ็ดเลยหุ่นชวนอีมอลโพแวคอบปังยังมากันใส่ตองส่วนเตียงหนังเลียงอังที่ท่าติเวลที่กันเล่าเวลเราตักๆอ้อให้กันดูตอกโดนตองไงมาแล้วนะ